Hello MNN family Mawitei Zonuni atangin ka lo lawm leh vek chauh a, vawiin hi sanghnih 25 November ahh ni 15 inrinni a ni a, vawiin hian kan fair a tiak dawn ta a ni. Fair a lo kal ka subscriber min lo dawr thin tute zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a, tin vawiin ah hian fair a lo kal leh vek turin ka sawm chauh a ni. Tlawm thei ang berin thil kan lo sale dawn a tichuan ah tlem azawng chu kan inhralh ve keuh keuh tawh a kan thil neih te vawiin fair tawp ni a nih vangin ah in lo kal lo ang tih ka hlau a video ka rawn siam zawk zawk a nih chu lawk in a aw mi zawng zawng lo kal turin ka sawm chauh a umm petunia tiak te hi a awm a ni colour mix chi hrang hrang a var te ahh eng nge a blue te ahh a pink te maw a red te a peach te chuan umm hetah hian petunia double te tin ahh christmas par valentino dukba te ice pan glitters te umm fiddles tih te ahh eng nge ni khah. Jerusalem Daisy te chuan China doll te pawh a la awm nual a, vawiin in lo kal lo ang tih ka hlau a, in lo kal loh chuan len lai chan in ni mai ang tih te ka hlau a nih chu, mi zawng zawng lo kal turin ka sawm chauh a. Tlem in ni sa deuh tawh a hnah sin te pawh hi ah sawmnga kan tia pathum za te pawn kan lo sale tawh a ni aw hnah sin te enge calendula mi kha calendula te uite ka te aw chuan aster tih te e khai thil eng eng emaw mahse phai chu phai ve deuh tawh a maw chuan. Mi zawng zawng lo kal turin kan sawm chauh a, ah tawi te video ka rawn siam dawn ni chu vawiin kan fair tawp ni ni vangin kung te lo bye bye rawh le umm kung te hi a inhralh thei nia aw Christmas par te pawh duhthlan tur a la awm a aw sel runpui kan nei dawn hei nizanah dai a lo tla nasa sur sur lutuk hei an mawi an tle sut mai nih chu aw mawi em em mai a ui ka phone a lo ri a mak ka ti hei video ka lak veleh hian phone hi a lo ri siah a tichuan kan fair hi tlai dar ruk vel thleng kan dawr theiin ka ring a ah chhuna lo kal hman lo te pawh tlaiah te in lo kal turin kan sawm chauh a chuan helaiah hian thil nalh tawk tawk a awm bawk a hei. Hei engzat man ni va nalh ve a mawi kher mai hi tunlai hi spot that that te a awm a umm aw oi ka rawn ti ang tikhan lei tha chi hrang hrang pine bark te perlite te pramuk te osmocote te maw anthurium tih vel te eng eng emaw kha a awm a ni hei fair kan tiak tep tawh a hei hi manguri ni pangpar zawrh association a kan hraw kan hotu nu nia a rawn pawp pheu pheu mi zawng zawng lo kal tur hian sawm lawk teh. Aw vawiin ni hianin sale runpui kan nei dawn a theih pa tawp a tlawmin kan ti dawn lo kal vek rawh u. Awle. Tichuan umm hei Mangur hian thil a nei tha hlawm khawp mai a umm a thil neih te China doll te hei hi cycas te fiddles te hnah sen te nei teuh a Christmas par glitters te Valentino te aw anthurium te eee khai fiddles pui luih luih mai a nei bawk a hei hi a van mawi hlawm tak em umm aglonema te. Chi hrang hrang a mahni chu sawi sen a har ve deuh a ni hei a mawi hlawm lutuk umm mawi hlawm khawp mai a. Khawnge Anthurium veri e hei Anthurium foliage a veri a awm bawk a aw umm a va han mawi hlawm hlawrh hlawrh em. Tichuan mi zawng zawng lo kal turin kan sawm chauh a tah hian far bial te pawh a awm a ni aw heti lamah hian ah Isua thinlung te Aglonema chi hrang hrang a awm bawk a umm ekhai. Kan van ngah ve aw. Hei lai samu bawk lo. Ziri. Amah lo kal dawn nge dawn lo? Aw. Thil hi in lo en anga aw. In duh zawng te kha awm em? Hei mums petal single chi ni thung a. Umm. Ekhai. Aw uma biak Bethlehem veng thlang tir a awm kha. Enge college veng ni tak a sorry. Aw hei kan zing chawhmeh tur nge chhun chawhmeh tur. Ka hre lo zing an tih ka hria. Aw zing chawhmeh aw nia zawng tah kan hmeh dawn a nih hmel. Kan pui ther ther khawp mai hei. Christmas par hi duhthusam a tam a la awm a ni tunah hian. Ahh hemi tih loh ah hian fair hi vawi khat kan neih leh ka ring a Vanapa hall velah maw? Chutah chuan Christmas par hi a lo vul tawh ang a umm tichuan mi zawng zawng lo kal turin kan sawm chauh a ni. Tichuan hei hi Melriat lam product an ni a. Aw aw a pawi lo reng reng ngun a awm tak tak lo ling te te chi hrang hrang umm e khai. Tichuan tah hianin vitamin C te orange sial hlawrh hlawrh te princitia a mawi hle mai heng te pawh hi maw chaw in fak tawh dawn mi aw umm ekhai van nuam dawn tak em. Chaw eiah min lo nghak ru aw video ka la lak lawh ania aw in tan hian thla ka lak lawk ania aw chuan min lo nghak ang cho rei lo te minutes sawm tal ni ve se hriat tah hian umm tah hian Lalnu-i Lalnu-i saron Lalnu lawk sin. I phone number ti khan han sawi teh. 8974928199 ah khan Lalnui sak chhuak in i rawn contact theuh dawn nia. 8974928199 tah chuan i rawn contact dawn nia. Saron sial chi hrang hrang zaman te te in aw. Lalnui hian saron sial chi hrang hrang zaman te te a nei a. Hei Latei hnah rang. Sial ve. Kha kha engzah man nge? Zaman thak thak. E a nih chu. Umm. Tikhan in lo hria ang. Aw ka ti lang vek tawh. Umm tah hian China doll te a la awm a. Thil chi hrang hrang. Aw a van tam si em. Mit ti tlai tham a awm a ni. Aw. Sangpui hian petunia va nei par mawi hlawrh hlawrh ve. A mawi lutuk lei dawn maw van aw lei ngei ngei ro. Ka hre lo mawite hi awm lo. Aw hei kan customer rinawm em em te an fel em em an ni hi maw lo bye bye ru le. Aw aw an fel a nia aw Sangpui hei ka upload nghal dawn a mi zawng zawng lo kal tur a han sawm lawk teh nang. MZU pangpar. Vawiin kan fair tawp ni mi zawng zawng rawn bazar vek turin kan sawm cheu. Chuan. Kan sale chur chur dawn. University atangin. Aw. E khai hei Sangpui hian petunia nei mawi em em mai hei. Umm. E khai. Bus par pawh kan sale chur chur dawn. A mawi hlawm hle mai. Tichuan kal zel ang. Hetah hian Mawitei Mawitei dawr hi ka la ti lang lo a hei hun thar veng pawt MNR ti rawh kha MNR Enterprise a ni a hun thar vengah an ni hian dawr an nei bawk a ni aw pawt chi hrang hrang a ni hi dawr a nuam em em mai a umm e khai e khai e khai a va turu buru em. Mi zawng zawng lo kal turin kan sawm cho vawiin inrinni hi fair tawp ni ni a, 2025 November ni 15 inrinni ni inzavaiin ni hman nuam vek ule.